Tawngtaina thil ti thei. Tawngtaina thil tih theih zia an sawi lo hre tawh thin em? Mizo te kan van neihna em em chu kan Pathian thu hriat a rilin a kim em em mai hi ni a. Eng thu pawh sawi dawn ila kan hriat hnu leh kan ngaihthlak fo hnu hi a lo ni leh thin a, a bik takin Pathian thu ah phei chuan. Chuti chung chuan sawi nawn leh fo hi a lo tha ve bawk a, chuvangin tawngtaina thil tih theihna hi tawi tein sawi nawn leh kan tum dawn a ni. Tawngtaina hi thil ti thei tak leh khawvel indona leh chakna, power, zawng zawng te ai pawh a chak a ni a, Chhingchhi a tawngtaina ngat phei chu thil ti thei tak a ni. Mitin tana tih ve theih thliar nei lo. Eng hun pawh a hman theih leh ban phak a Pathianin a dah niin kan lak atanga Pathianin a beisei tlat a ni bawk a ni. I tawngtai thin em? tih han inzawt ta ila, ti tak zet a tawngtai a Pathian au thin tam tak kan awm ngei ang a, chutih rual chuan mi eng emaw zat chu zing ka thawhin ka mut dawnin chaw ka ei dawnin ka tawngtai thin tih a duh tawk viau te pawh kan awm nuk awm e. Tha ve thawkhat viau angin lang mah se a tawk hauh si lo. Te lutuk, lian lutuk awm lovin, sei lutuk leh tawi lutuk pawh awm hek lovin, in nitin hun hman dan te, i thawmhnaw in bel tur te, i ei leh in tur te, i thian kawm tur te, i bialnu, i bialpa emaw, i hna chungchang emaw leh thil dang zawng zawng te pawh thlen thin tur hi i ni zawk si a. Tlawm a lak a, a ka dil tam em mai ka inthlahrung, ka buai lutuk a tunlai chu tawngtai pawh ka hman mang lo tih te, a kei chu ka sual em mai tawngtai pawh ka chak lo, awmzia awm tak tak lo, ka tawngtai ve tho a Pathianin min chhang ngai chuang lo tih te ka laklawh tawh lutuk a tawngtai awmzia awm lo tih te, kan harsa sia inkhawm pawh ka chak thin lo a thawmhnaw te pawh ka nei lo a. Tawngtai pawhin awmzia a awm chuang lo ang tih te, ka tawngtai ve tho alawm mahse chhanna ka hmuh pawh ka hre lo tih te i nei ve thin em? Chuan lam tur dingin eng eng emaw sawi tur i hre teuh a ni maithei. Kan buai zawh poh leh kan beidawn zawh poh leh tawngtai nasa tur hi kan lo ni zawk a ni tih hi hre ta ila kan nun hi a nuamin a hahdam zawk dawn a lo ni si a. I nunah a thil danglam, a tha zawnga danglam hmuh i duh anih chuan I tih dan thin pangngai emaw i tih ngai loh danin nangmah kha tawngtai tam zawk turin in nawr rawh le. Ka tiam a che tih tak zeta i tawngtai phawt chuan i nunah thil danglam Pathianin a tihsak che i hmu dawn si a. Kan Pathian hi thil phal leh i nihna zawng zawng nena hmangaihtu che a ni a, i sualna zawng zawng te phurin a Fapa Isua Krista chuan Kraws-ah a thihpui tawh a ni. I tih theih awmchhun chu tih tak zeta A fapa pawh ui lova petu che hnena tawngtai hi a ni. I va biak a, i va pan phawt chuan thil tam tak a tihsak che in a puih dawn si che a. Kan Pathian thil tih theihna nasat zia leh ropui zia chu kan hre theuh ngei ang a. Kan tunlai khawvel hian a chhuan leh chakna, power, ni a sawi thin chu nuclear chakna te, science atanga thil hmuh chhuah te, technology a channa te a ni a. Heng khawvel chakna leh thil tih theihna te, Ni a lang. Bul tumtu leh a hmu chhuaktute siamtu chu kan Pathian hi a ni asin. Enteh, he kan Pathian ka sawi a hi, amah chauh hi Pathian a ni a, thil dang zawng zawng hma a awm leh thil dang zawng zawng a bo hnu pawh a la awm tur a ni. Genesis kan en chuan thil siam zawng zawng te chanchin kan hmu a. Ni leh thla leh arsi te leh van te leh engkimin a thun awizia kan hmu a. Psalm sawmpakhuana chang khatah chuan van te khian Pathian ropui zia chu a hriattir a, boruak zau tak khian a kut chhuak chu a lantir thin a ti a ni. He kan Pathian thil tih theihna engkim neitu, arsi zat ruattu leh arsi te hming phuahtu hi ka siamtu, nangmah siamtu che Pathian a ni. Ngaihdan hrang hrang hmangin kan Pathian ropuina sawi nawitu man awm thin a khawvel mithiamte zingah. Nimahse, engmah hi a ding chang zo ngai lo. A chhan chu engmah hi dik leh thutak belhchhian dawl a awm si lo. Kan Pathian chiah hi thutak, truth, a ni. Thutak chu Pathian a ni a, amah atangin engkim a chhuak a ni zawk si a. Chu kan Pathian thil ti thei leh ropui chuan a lawm ko che. A hnena tawngtai tura sawm rengtu che chu. I nihna ang ang i sualna emaw i tlin lohna i hmuh len em em nen khan a hmangaih che chin. A nghak reng che a, i thinlung ngaihtuahna kha he khawvel zi buai nuai nuai atang hian khar la, tih tak zetin ani chu han au ta che. Tawngtaina aia thil ti thei engmah awm si lo. Ṭhing ṭhi la tawngtai rawh. Inngaitlawmin engkim ti thei a hnenah chuan tawngtai rawh le, anin a lo puih dawn si che a. I dil chuan ani chuan i tawngtaina a chhang dawn si a. Isua Krista he khawvela awm lai khan a hun tam zawk kha tawngtai nan a hmang thin a ni. Hmun fianrialah te kalin a tawngtai thin a. A tawngtai nasat em avang khan thil mak tih nan second tlem te chauh a hmang thin tih a ni. A chhan chu a Pa kan Pathian nen inthlunzawmna nghet nei turin a tawngtai nasa thin a ni. Keini sual apiang, sual bawi atang fel lohna leh fel theih lohna khawvela awm te hi kan va tawngtai tlem si em? Pathian fapa pawh inchawl lova tawngtaina a neih thin chuan nasa takin kan tawngtai thin tur a ni lo em ni? I nun kha khawvel chakna a rin chhung zawng chuan rah tha a chhuah thei ngai dawn lo a, he khawvela siam i nih chhan pawh i ti hlawhtling thei ngai lo ang. Pathian hian a siam chhan che hre turin a duh che a, a hnenah thil dil turin a duh che sin. Malsawm che a, thil mak nangma kaltlang a tih a duh sin. Nang leh i chhungte tana malsawmna nih a duh si a. Mahse, chutiang tihna hun leh hmanrua kan pe si lo. A chhan chu tawngtai dan dik pawhin kan tawngtai si lo. Tawngtai dan dik chu enge ni kan tih chuan, tawngtai dan dik chu a ni kan Pathianin kan tawngtaina te a ngaithlain min chhansak dawn a ni tih ring chungin inngaitlawm tak leh thinlung hawngin a ni tur a ni si a. Lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng te siamtu min hmangaih em avanga kan biak nghak rengtu kan Pathian chu I va be mawlh teh ang u. Engkim hrilh rawh, engkim hrilh la, rawn la, bia la, inhlan la, dil rawh. Hebrai bung li chang 60 a kan hmuh angin, chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna tanpuina, khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna Lalthut phah chu huai takin i hnaih ang u. Lalthut phah pan hnai turin phalna Isua Krista zarah pek kan ni tawh si a, chu chu tawngtaina nen i pan ang u. Isua chuan Johana bung chuan paruk chang 24 ah chuan, Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo, dil rawh u, tichuan in hmuh ang, in lawm a kimna turin a ti si a. I tawngtaina a i dil ang chiah kha i nihna dik tak a ni. I tun dinhmunah i hlim lo a nih chuan nasa takin Pathian au rawh le, ṭhingṭhi la, tawngtai rawh, a nghak reng a che. Tawngtai ngai lo i nih chuan he tawngtaina tawi hi ka rualin lo sawi ve rawh le. Aw Lalpa ka Pathian, vawiin ni a i hnena tawngtaina hun tha min pek avangin lawmthu ka hrilh a che. Tun hun thlenga min ven avangin ka lawm e. Isua Krista vanga chhandam ka ni vangin lawmthu ka hrilh a che. Ka sualna zawng zawng min ngaidam la min awmpui ang che. I malsawmna ka hnenah chhung la, Thlarau Thianghlimin min chhung khat ang che. I duhzawng min zirtir la, Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Kan Lalpa, kan Pathianin a awmpui zel ang che. Lalpan malsawm che u in veng che u rawh se. Lalpan a hmel inchungah entir sela, khawngaih zel che u rawh se. Lalpan in lam hawi sela, thlamuanna pe che u rawh se. Amen.